Awle vawiin ni ni 14 Friday 2025 ni hianin Pu C Zanola thlantu branch yma Zotuitlang te chuan kan lai dawn a branch yma members pawh hi kan kan tam khawp mai a hei Pu C Zanola hi. Mi zaidam tak leh mi fel tak a ni a puitu pawh hi kan tam a ni mikhual pawh eng emaw zat an rawn kal khawm a amah thlah nan hian tichuanin hei ti hianin. A lo kal hmasa ten hma an lo la tan a thlan laih te pawh kan phur a ni. Pu Seasonawla hi Kohhran lamah pawh mi inhmang tak mai a ni a, Pathian ṭi em em mai a ni a, zing tawngtai pawh thulh ngai mang lo. Chutiang khawpa Pathian ṭih ve ṭhin tu chu a ni. Sawi tak ang khan Zopui tlang tlangval hi mi tlawm ngai em em mai hi an ni a chutih rual chuan pa valai ho te pawh hi an bula awm a nuam khawp an bula hnathawh a nuam thin khawp mai. Luai luai lo hian sawt zawk a maw? Vekhat theih ula chhuak zel ro aw. Man mawh miah lo tu tih sek sek a sawt mang lo theih mai mai hi a awm diam lo maw? Ka lang ve duai hemi tawh ka lo ti a. Lo bang han rawn phone che am. Nia ka tha ran tha tro. Khur pawh hi a thuk zawng pawh hi a nupa tang than te hi chu an lai thuk thin a a fit duk leh tih hi kan lai thin a ni. Zotui tlangval hi an tlawm ngaiin an chak em em mai a, an bula thlan han laih ve pawh hi a inthlahrun awm khawp hianin mi hi an siam thei a, an bula hnathawh te hi nuam em em mai a ni, an tlawm ngai em em mai a. Khuar in kal tih te leh hetiang tlaivar ni khuah te hianin mut chhuak hmel pawh hi an pu ngai lo va a tuk leh ah thlan leh a ngai dawn tih an hriat pawh hianin ah lo mu a khatianga ih khuar in tlai deuh a kal ang chi te pawh kha an awm ngai lo a ni zan tir lamah hianin an kal an ri nghal phat zel mai a zotui tlang. Yma member te hi ah an chhuan awm ve em em mai ni. Nupui nei tawh te pawn pa ka ni tawh e an ti chuang lo. Tihianin a hmasa ber pawl hi an ni ve deuh zel mai a, an chhuan awm khawp mai. Nia dik chiah. Eu eu rawn chen a riau mai pavalai rawn chen a riau mai. A ke khu a ke khai Zotui tlang bus yma te pawh hi ah chhiatni thatni ah pawh hianin inval senior te hian min uap tlat thin a an bula hnathawh te hi an phurin a thlamuan thlak em em thin mai a ni. Aw Pu Sizanola hi. A vanglai chuanin pasal tha tih theih khawp tura chhal ngam a ni a, sa pawh hi la thei a ni. Tin, a tlawmngai em em mai a, sa kap theihna zawng hi pasal tha an ni kher chuang lo a, mi tlawmngai khawtlang pawhina an thlamuanpui thin a hi pasal tha sa an kap thei bawk a, pasal tha mi tlawmngai chutiang te zinga han chhiar tel tur chu a ni ve a ni. Te han amarawh chu keinina kan hriat ve theih deuh chinah hi chuanin ah ram pawh ram dai vak ngai tawh lo ram pawh chhuak ngai vak tawh lo ang chi kha a ni ve tawh a eh amarawh chu hnathawh ang chi ah te hi chuan mi taima lutuk a ni thung a amarawh sapel leh ram chhuah ah chuanin ih kan keini chuan kan hre pha lutuk vak tawh lo a ni. Aw kan nula ten thingpui min rawn pe a thingpui te kan han in vak ang a amaherawhchu laih hi chu kan chawl dawn chuang lo va lo lai hah tawh te erawh hi chu an chawl ve a hianin thingpui inchawlh te kan nei vek ang a. Nama mawi leh duhawm sual riang vai chhan dam na sual a bo hnu min zawng ta. Chatuan Pathian chu i awmna a ni a, Ngawi lamah chuan chatuan ban a awm a, hmelma te chu a vaih kian sak ang che a, i boral rawh a ti a, chu kan chhiar te lan kan za tan a sawi rawh se. Pathian chatuan kan pa chuan kan rawngbawlpui Pu Sizanawla hi a hnenah a lo hruai ta a, a taksa hi thanah kan lo dah ta a. Lei chu leiah, vaivut chu vaivutah changin kan Lalpa Isua Krista zarah chatuan nunna neia tho leh turin kan thlah ta a ni. Pathian hian lo tawngtai u. Lalpa kan Pathian duh tak hmangaihtu hmunah hian kan rawngbawlpui kan Pa Pu Sawla leh Taksa chu thaw leh ni nghak turin lai hmunah hian kan lo zat ta a. Nangin lo puang takin ka lo sawi a, chuan hmunah hian chhungte kan sak tak tan ka rawn a.